Hello hello aw ruang hi a vui na hmun tur service on army hall lamah dah phei tawh tur a ni a yma m1 section member tlangval tlawmngai te. har khawp mai a, amaherawhchu tlem a zawng hun thawi ka duh mai chu Puipui hi aaa a muhil kha an tho tho lo tih kha phone atangin a rawn thawi a, a rawn rik a, aaa a mai ang chu tih kha thinlung ka nei a, a dam leh mai ang tih kha ka rindan a nia. Amaherawhchu Rei lo te khan a thi e tih kha rawn sawi a, a ngaihna ka hre lo a, ka tak tak mai a ti chuan ka lak ka lak mai a chuan a rawn chhuak a, tin khawbung ah ti chu chuan tute hi 18 ka nei a, chu 18 zingah hian tuchhin hi panga paruk sawm lai ka nei bawk a. Tin, Puipui hi mipa chuan ka sawi mar a nia, lehkha thiam a, lehkha a zirna lamah hian lehkha hian thiam pawlah chuan chang zel a, ka lawm a. Puipui hi engemaw chan chuan sorkar hna te pawh a thawk thei ang chu tiin a thinlung ka nei a, Puipui kan innghat tawp mai a, kha kha Puipui chungah hian Ka thinlung leh ka ngaihtuah ni zawng zawng kan inhmu kha te chuan hun a lo kal zel a, lehkha te a hawn zel zel a, tin khawbungah pawl kual kha a pa sia kan. Kei hi Zaichhawna Tlawndo ka ni a, tuna kan thlah liam tur Lalthangpuia hi hei Mizorama kan rawn haw hnu hian keimahni hrin loh fa Pathianin min pe ve nual mai a, chung zingah chuan Puipuia, Lalthangpuia hi an ni unau Kawptea, Jakoba nen hian Pathianin a enkawl tura fa min pek thlarau lam fa ti te pawn sawi ila a sual awm lo ve, chu chu a ni a. Vawinia kum 23 mi lek ni a. Kan han thlah liam mai tur hi kan thinlung a hliak a ni tawp mai a, kan ui em em a, amah hi kan chhuang em em a, hetianga thlah liam mai tur hian kan ngaihtuah chhin lo hrim hrim a, Mizoram khawvel pawh tleng chhuak ve thei tura kan lo beisei a ni. Chutiang tur chuan talent a nei a, amah hi thlarau lamah thlarau apiang kan tih naupang te ni si a, kum 16, 17 vel a nih lai atang tawh a Pathian thu thlarau a hriattirna a dawn te sawi lo thei lo a, chutianga thlarau naute pai ni mai teh chutiang chu a ni a. A bul deuh hlek te pawh han sawi thain ka hria. Ani hi a pianna chu Champhai a ni a, Champhaiah a pa boral hnuah hun hrang hrangah te nawm a, kalai kha chu nakinah chhungkaw aia thusawi tur khan an rawn sawi dawn tho a. Kan lo in, kan ina lo awm dana kha matric a la zir zawh hma a ni a, matric a zir zawh hma khan kan inah Nge kan rawngbawlna Zoram thar Pathian Lalram rawngbawlna a tui ve avang khan kan inah a rawn awm a, kan fapa in ti khan kan lo enkawl a. Chaltlang Lileveng Presbyterian Kohhranah member niin kan khulai awm chhung zawng khan a awm a. Chuan Chaltlang Lileveng lamtual mawitu a ni tih te vawinia kan sawi lang duh a. Tin, tilai zanah te, inrini zanah te mipui tena thusawina hun remchang, thupui sawi hona hunah te ding deuh ziak a ni a. Chuvang chuan Chaltlang Lileveng Kohhran mipuite leh thalaite pawn an hria a. Tin, a thalaipuite a vei em em a, Khulai Chaltlang Lilivenga pawh khuan hei ang tawka a tawngtai puite an inah tawngtaia a kalna thin te pawh an awm nual a ni. Chutianga a phak ang tawka rawngbawltu a ni a, tin Chaltlang Liliveng nu ho te pawhin Puipuia chu hre lo an awm mangin ka ring lo. Chutiang chu a ni a, amaherawhchu chu hei tunah hian Salvation Biakinah ropui takin thla liam tur an lo nih leh daih dan te pawh hi Pathian remruat mak tak a ni a. An ute nen khawlaiah bik te te in an luah khan nikum mai khan a Salvation ah hian awm ila tiin thuthlukna an lo siam a. Tiang chuanin helaiah hian Kohhran tha tak maia Pathian remruat ang zel a nih ka ring, Salvation Kohhranah an lo lut a ni a. Chuvang chuan naupang te atanga awmna leh helai Aizawla a rawngbâwl lai pawha a Kohhran pawl awmna chu a ni lo tih kha enge hre lo tam takin awm takin kan sawi ni sela. Tichuan hei Phula la hi ding rawh ka tia, ka ding lo mai ange a tia. Mahse mipui hma hian han din tir hrim hrim kan duh deuh khawngaih takin han ding teh se mipui lam hawi khan aw ani hi Pu Lalrimsiama Providence School neitu Principal a ni a, ani hi Puipuia pa tak tak keini a thlarau lam pa kan nia, ani hi zirna ah te a eizawnna chungchang ah te A pa tak tak a nia, chu chu nakinah chhungkaw chanchin sawinak te pawh khan Pi Veni pawn a rawn tui hnih tho turah chuan ngai la. Khatianga kan hnena awm khan Zoram dung leh vang kan fang a, hmun hrang hrangah kan zin a, hei kan mic chawitu ber leh thusawitu tin khawlaia kan thusawi in hria Mizoram mipuite chuan keini chu kan pulpit hi khawlai ni mai a, traffic remchang laiah te kan ding chawt a, kan au rual a, au rualah pawh indona chu Lalpa indona a ni a, hnehna chu Lalpa ta a ni tih a au hruaitu ber a ni bawk a ni. Tiang chuanin a tul hunah thu a sawi a, A tul hunah a mamawh ang zel khan ka tiang a, kan chhawr tangkai em em a ni a. Tin, Zoram Thar Zofate Lairelna inpuiah hian OB a thih thleng hian, vawiin thleng hian hruaitute zinga mi a ni a, Secretary a kan hman a ni. Tichuan, 2022 Zofa Lelte inzaisiakna kha kan hriain ka ring a. Khatah pawh khan Puipuia hi kan contestant zawng zawng te huikhawm tu a ni a, an ngai em em mai a. Khamia inzaisiak tumah khan top 50 te top 30 te group kan siam a, vawiin thleng hian kan la vawng nung a. Hei Taitea tuna icon ni ta pawh hi khami tum khan top 30 ah khan a awm a ni. Ani te nen pawh tiang khanin interview te nei thin a Puipuia khan Kan contestant te kha YouTube lamah Zoramthar YouTube ah pawh khan a hnu hma hmuh tur tam tak a awm a, niminah te pawh kan post a, a lunglen thlak tak zet zet a ni. Tiang chuanin Zofa Leltea inzaithiam contestant Manipur ami te, Tripura mi te, khang ho te pawh khanin an ngaihthu te, pui an tih thu leh anmahni a thawn thu te WhatsApp ah pawh an rawn A comment rawn rawn pe sup sup a, chutiang chuan vawinia hian Puipuia he hi an ui tak zet zet a ni tih te kha kan tar lam duh bawk a. Tin, a lehkha thiam chungchang kha a pu khan a rawn sawi a, a fiah lo deuh hlek a, a sawi a kha. Matric kha first division ah a pass a, tichuan Pu Lala khanin hostel ah a lo dah tawp a, ih, A zir man te a hostel awm man kha cheng khat mah a chawi tir lo a. Tiang chuan Pathian malsawmna Pu Lala Providence School neitupa kal tlangin a dawng nasa em em tih te pawh vawinia kan sawi duh a. Tichuan pawl 11 leh 12 an zir chhunzawm a hostel ah tichuan class 12 a kha distinction ah a pass a, subject zawng zawng ah letter a hmu vek a ni. Mizoram Ah khanin top ten ah tling turin kan beisei. Marawh chu ah van duai a tling ta lo hlauh a. Tiang chuanin lehkha thiam tak mai a ni a. Amah hian IAS lampang te hi a rilru a awm a. BA tunah hian a zir mek a. Second semester result nghak mek a ni bawk a ni. Tiang chuanin beiseina keimahni lamah pawh a Zoram thar Zofate Lairelna inpui rawngbawlna te pawh beiseina amah hian thui tak kan nei a. Chutianga kan chhuan em em, kan ngaih em em vawinia kan han thlah diam dawn a ni a, a uiawm tak zet zet a ni. Tichuan Sawi a kim lo palh te pawh a lo awm a, chhungkaw aiawh a pi vel i sawi tur kha ka lo sawi khal deuh vek ang tih chu ka hlau deuh bawk si a. Chutih rual chuan ani chuanin chhungkaw lampang deuh te pawh a rawn hreng a, a kim thei ang ber kha vawiin nia chuan a hun tawp a nih avangin sawi a tha in ka hria a. Tuna a boral dana kha e hei tunlaia kan hria an kai tho zo ta lo alawm mawle han tih hi chuanin ngaihdan pakhat hi kan lo nei mai thin a ni. Mahse Puipuia kaihthawh zawh loh dana hi chu a dang a ni. Lalpan a lo muthilh tir ta zawk a ni. He vawinia ka sawi duh a, khilai ZR Resort Keifang ah hian hei Principal Pu Lalate chhungkua ho an chhungkhat laina te nen mi 70 naupang te nen sikul chawl a ni bawk a, nghakuai te kan chiang a, i han kal teh u tiin nimin piah khan an han kal a, hlim takin hun an hmang a, Puipuia pawh a hlim em em mai a, mahni Christmas leh kumhlui thlah zan khan bawngkawrah bike in a accident a, Chumi avang chuan a ha te a sawh palh a, a nak te pawh a sawh tiang avang khan a rilru a hrehawm em em a. Mahse, tun tum an han kal hi chu ka accident hnuah ka hlim ber a ni ang te pawh a ti a. A thlalak te pawh hmuh tur a awm a, a mutna khami puan in atanga vei loh loh lai te, hlim em em a nghakuai a chiah lai te pawh Nimina Pu Lala pawn a thlalak te min rawn pe a. Chutiang chuan hlim takin hun an hmang a. E zanah khanin chakai te an khawrh a, e chakai te pawh khan rawn man a, Pu Lala kha an han hmu a, an hlim em em mai a, kan zuk kal leh dawn te an tia, dar kua velah a kal tawh lo mai rawh, tawk tawh alawm te a lo ti a Pu Lala'n. Tiang chuanin e dar sawm bawr velah khanin an mu ta kha a ni a, amah Pu Lala hi sawi rawh ka tia, nang in sawi mai rawh ti tlat bawk si a, khatia An mu kha muhil ta mai nia, zanlai pelh velah Pu Lala zan thlang khat han vei vel khan tui taka muhil a hnar bawrh bawrh kha a hria ni Puipuia mutna bula an kal khan e Puipuia chu a va mu tui ve mawle a ti a, tiang chuanin zingah chaw ten han ei dawn a, chawhnu lama hawng tura an inpuahchah kha a ni a, dar kua leh minute 20 velah a puan in a va kai tho tura an va kal kha bawk khupin a lo mu a, tichuan a phone te pawh kha a khawih a nih hmel a, a lu bulah khan a awm a, tiang chuanin Lalpan Thlamuang takin a lo mutthilh tir ta a ni. Min par a khaih em em a, amaherawh chu chung lam rorel a nih avangin, kan rorelna tel loh avangin a vanglai takin Pathianin a hnenah lo la ta a. Ei, a vawinia a ruang dai kan han kil ta mai hi a pawi kan ti a, kan ui tak zet zet a ni. Sawi ang khan keini Zoramthar Zofa te lai rel ei phuaiah hian Thalai pawh kan tam lo. A thalai hetianga Pathianin a thu taka hriattir kan indaih lo tehlul nen hetianga min han kalsan ta mai hi a ai aw tur fel tak te pawh Pathian min pe tura kan beisei a, chu chu kan tawngtai na a ni a, kan ui tak zet zet a ni tih hi vawinia kan han sawi duh a. Tin, a a vui dan chungchang leh a ruang lak chungchangah pawh khan kan buai khawp mai a, helaiah a tawp a tawpah chuan Chaltlangah hian a nu veli te inah a nu te hei a u kawp te te pawh an awm a, chuvang chuanin a pu te chu lo chhuk mai se tiin khawpung atangin helaiah vuina te pawh program kha kan han buatsaih ta a, Pathian hian a lo rel thiam mang eo ka ti a, zahawm takin Ropui takin vawinia Salvation Hall-a vui a ni hi Pathian hian a van chawimawi nasa em Puipuia hi tih hi ka rilru a awm a. A tawp bera kan sawi duh chu hetiang hun a lo thlen hian vawinia Puipuia thlah tur lo a tura lo kal zawng zawng te hian kan nun hlut zia hi kan ngaihtuah ngai. Vawinia hian second khat lek pawh hi a hlu lutuk a ni. Chuvang chuan an nunga te chu anmahni tan an nun tawh lo a, an thi aia thi a tho leh tan an nun tawh zawkna turin a ni. Mi zawng zawng thi aia thi ni tih kha i ngaihtuah thar ang u. Vawinia hian kan nunna hlu tak Pathianin a min pek hi tu tan mah ni lovin ama tana hmang tur kan ni tih hi vawinia Puipuia thihna hi malsawmna lo chang se, thlarau malsawmna lo chang se la, thalai te, naupang te, nu leh pa, vawinia u leh nau a rawngbawlpui te zawng zawng hian Lalpa thahnem ngaihna kha i tawngpui ang u. He Puipuia thihna hi Malsawmna keimahniah i chantir ang u tiin mipuite kan infuih ve rawh se. Kha kha ka sawi thei tawk ni mai rawh se. Lalpan ropuina zawng zawng chang vek rawh se. Lalpa ropui ber rawh se. Vawiinah hian kan hriat angin kan sipai pui tlangval Lalthangpuia lei ralthuam te dahin ropuina min kaisan san a ni a. Vawiinah hian amah thlah liam tura lo kal zawng zawng te zavaiin Lalpa Isua Krista hmingin sipai kan lo buk cheu a ni. Hei Puipuia te chhungkua hi Nichina kan tarlan tak ang khan ni kum kum tir lamah kan kawrah hian a rawn lawi ve a. Amah hi Zoram thar kaltlang rawngbawlna lamah te tin sikul lamah te warden niin a chhunna zanin hun tam zawk hman te a tul avangin Kohhran mipui zingah te pawh amah han bel lo te pawh kan awm mai thei e. Amaherawh chu thenkhat erawh chuan kan hre bel viau thung a. He a hun hnungah hian Pathian hnena hawn nan he keini Kohhran min an hmang hi a lo awm ka ti a. Chutih lai karah erawh chuan kan rawngbâwl ho hun chhung rei lo lutuk erawh hi chu pawi kan ti tak zet a ni. Hetiang teh thut hian a rawn thleng ang tih hi tuman kan beisei pha lo va, min ṭhawng em em mai a. Helai a lawina Kohhran te pawh min ṭhawng a, ṭhenawm khawveng khawtlang nu leh pa te pawh min ṭhawng tak zet a. Tin, a nu leh u leh nau te, chhung leh khat te phei chu an rilru hrehawm tur zia te, an thinlung nat tur zia te kan ngaihtuah a, kan lainat em em mai a. Thinlung takin kan tawrhpui em em mai, an tan kan tawngtai ni tih kha kan tarlang a ni. Program seat kan dawng tlangin ka ring a, amaherawh chu an dawng ve lo te pawh awm theih a nih avangin kan hun hman dan tur hi kan tarlang hmasa ang e. A hmasa berah chuan Kohhran puan zara kuang khuhna hun kan hmang dawn a, chumi hunah chumi hun chu Home League Local Officer ten an rawn hmang ang a, chumi kuang khuhna kan neih zawhah chuan Awi bei zel ang thim lal chu van sipai te in ral thuam ru tiin Pathian fakna hla kan sa ang a, kan zah ding chungin tichuan Pathian tute chhiarin tawngtaiin hun ka hmang ang a. Chutianga hun ka hman zawhah chuan chhungkaw aiawh thusawi Pi Vanlalveli hnen atangin kan ngaithla ang a. Chumi zawhah chuan Chaltlang Kawr ven kan sawm ang a. An in hun an rawn hman zawhah hian Pathian thuchah vuitu hnen atangin kan ngaithla ang a. Chhungkaw tan tawngtai sakna hi Pu VLH Huanvela Recruiting Sergeant bialtu Local Officer-in a rawn hmang dawn a ni. Tichuan, hla thlan awmsa kha a awm a, ni ropui a lo thleng dawn ta tih kha ka lak kan sa ang a. Chumi kan sak zawhah chuan Malsawm tawngtai Malsawm tawngtaina min neih sak tur hian Colonel Ramhluna kan sawm anga i lo inring sela, ani in Malsawm tawngtaina min hman sak dawn nia. Tichuan, tihdan phung pangngai angin thla te kan lakpui leh tawh hnuah thlanmualah hun kan hmang leng a. Tah hian Captain Vanram Thianghlima bialtu Commanding Officer in hun a hmang leh dawn a ni. Tin, naktuk thlan ngahniah hian bialtu Local Officer ten hun an rawn hmang ang a, chutiang chuan hun kan hmang chho dawn nia. Tunah chuan a hmasa berin kan Home League Local Officer te kan sawm ang a, Kohhran puan zarin a kuang an kuah ang hei hi Kohhranin kan chawimawina leh kan zahna kan lantirna a ni dawn a. Tichuan hemi zawh puan zar a kuang an han khuh tawh hnuah hian puan zar chungah thil dang dah kha a remchang lo a ni tih lai kha khawngaih ni min hriatsak dawn nia. Tunah kan Home Local Officer te kan sawm e. Kan za dingin Pathian fak leh chawimawi nan awi bei zel ang thim dal chu tiin Pathian i lo chawimawi ang. Chuang u. Pathian thu i lo ngaihthlak chin zawm ang u. Chuvangin a hun te ah chuan a chawimawi theihna tur cheuhin Pathian kut chak tak hnuaiah chuan intihnuai ula, anin a ngaihsak thin che u avangin in manganna zawng zawng ama chungah nghat vek rawh u. Lalpana thu kan chhiar te hi a tharin kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tun hunah hian i rawng kan bualpui tlangval Lalthangpuia chu chatuana atana i thisena i buatsaih hmunah chuan i lo hruai ta a ni a. Pakhat zela kan an kal bovin an kiam thin chhungkaw tinreng tih ang khan vawiin hian pakhatin kan han kiam leh ta a. Lalpa nangmah a chanvo tur kan ngaihtuah chuan kan lawmpui khawp mai amarawh chu vawiin hian Lalpa hreawm kan ti a, kan rilru a lungngai tak zet a ni. Chuvang chuan hetianga thihna limkawr ruam kan zawh mek lai hian i awmpuina kan ngai em em mai a. Chuvangin Thlarau Thianghlim thlamuantu kha kan hnenah an tirin kan zah hian min han thlamuan thar leh ang che. Vawiiniah hian Lal Isua Krista han sawimawi thar leh la. Vawiiniah hian Lalpa kan lawm em em na chu nangmah ringtute tan chuan he thihna hi kan tawp hlenna tur a ni lo a ni tih hi. He thih hnupiah hian kan tan nun min buatsaih a, kan tan Kraws a i thihna kha a hlu zual thin a ni. Chuvangin vawiin hian kan tan van khua leh tui nihna min pe a, van hmun ropui min buatsaih sak avangin engtika maw chuan Puipuia pawh he khawvelah then mah ila nakinah kan la inhmu leh dawn Lalpa ang chhungah tih beiseina nung min han siam sak thei a ropui kan ti i hnenah lawmthu kan sawi e. Vawiin hian kan program pumpui i ropui nan kan hlan a, heng kal tang hian rawn inpuangin rawn inchawimawi leh ang che. Isua hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen. Tunah chuan program a chuang ang khan chhungkaw aiawh thusawi kan ngaithlang a, he lamah hian rawn chho ni ta sela, Ivan Lal Veli hi lo sawm ang u. Vawiinniah hian Puipuia chanchin sawi tur hian ka inpeih lo khawp mai a, amaherawh chu ka ko a tla miau si a, ka sawi a ngai si a, ka thiam ang angin ka han sawi ve ang a, sawi hmasak tur leh sawi hnuhnun tur pawh ka thiam lo. Ang nang mahni zawk khan a remkhawm dan te min lo thiam sak ula tih kha ka han sawi hmasa ni se. Kha chanchinah chuan Pu Zaia pawn a rawn sawi tawh a, tam tak tin chanchin ziahna pawh khan a inziak nual tawh a, khang kha chu rawn sawi nawn leh ka tum lo vang a. Vawinia hian ka sawi hmasak duh chu lawmthu sawina tur hi kan va ngah em tih hi lawmthu sawina in bul kan tan tan phawt ang a. A hmasa berah Pathian chungah lawmthu awm se. Chutih rual chuan Pu Zaia te chhungkua leh Pu Lala te chhungkua Providence School neitute tin helaiah yma leh khawtlang leh Kohhran Salvation Kohhran chungah hian kan lawm em em a, vawiinniah min tuam hlawmtu chu Kohhran leh khawtlang yma an ni tih kha kan sawi duh a. Tin, Puipuia tun dinhmunah a thlen theihna hi a bulah chuan Pu Zaia te chhungkua an ni ka ti lo thei lo va. Tin, a dawtah Pu Zaia te atangin Pu Lala te nen an kan han inhmelhriat chho va. Pu Lala te Pu Lala hnenah Puipuia dinhmun an sawi a, Pu Lala lah in fahrah te, riangvai te huikhawmtu leh hmangaihtu a nihna angin hmangaih takin a hnenah a hruai thla a. Hostel-ah Pawl sawm atangin 11, 12 cheng khat pawh chawi ngai lovin a zirtirin a enkawl a. Tichuan matric pawh kha tha takin first division ah a rawn pass a. 12 phei chu an school pumpuiah khan pakhatna a ni a. Distinction ah pass in subject tinah letter a hmu vek a ni. Chutiang chuan a ni a, kan lawm em em a, amah Puipuia pawh a lawm a. Tin, Puipuia khan college kal kha a chak ve thin a, amaherawh chu aah a hmanhmawh thlak lo ve, a ram leh a felna zawn hmasak hi pawimawh e kan ti a, kan ti tlang a, college pawh kan kal tir hlei thei lo va. Chuan Pu Lala bawk chuan a school ah warden tur leh zirtirtu turin a lo ruai leh a, tichuan a lo kuang kuah a, vawiin ni a hun hnuhnung thleng hian Pu Lala hnenah chutiang chuan ih a khawsa a ni. Tichuan Pu Lala nen pawh hian kan in phone ve zeuh zeuh thin a, a chanchin puipuia chanchin te kan sawi thin a. A hmangaih a, an chhungkaw zingah hian a rin lut tawp a, a thatna turin kawng tin rengin a enkawl a, aah mipa chu no lutuk loh tur te a ti a, eng emaw aah ka bula amah puipuia'n thil eng emaw a rawn sawi te pawh hian kan han sawi pawn bula lan chung mai mai te chu mipa Tana nep lutuk te a ti a, a bike lei dawn te pawh khan Pu Lala phei chuan bike lei a hun ka van ti lo em a ti a, kei pawn ka ti a, mahse amah Puipuia hian a cousin te USA awm te a lo zuk phone a, chungte chuan pawisa te an rawn thawn a, tichuan second hand bike kha a lei ta a. Chu chu kumhlui thlah zan khan an sar hnenah chuan an dil a, Chaltlangah Krismas eh kumhlui thlah zan kan han hmang ve ang e tiin an dil thlap a, Pu Lala pawn a lo phal sak a. Mahse lirthei han nei hlim ta ngang chu an han eh tlan chak deuh aniang ih bawngkawnah khuan an tleng a, accident a eh A khingkhang ruh te a tliak a, damdawi inah te an han awm ve deuh a, tichuan ih tha takin eh chutianga thil pawi leh in awm lo an tia an chhuak leh mai a, chuan hun a lo kal zel a ih. Tun kar thawh leh ni khan message hi thui deuh hi mi rawn thawn a, Puipuia chuan chuan message han type te hi kan harsat tawh a, ka phone call a kan inbia a, eng eng emaw te rilru hah thu te zep thu zep thu a cheng lo. A nu leh a u hi an hneh loh hi an nei ve a, heng avang te hian a rilru hi a hah ve thin a ni, kan in phone thin a. Kan kir leh lawk ang a, a nu hi kan unau zinga naupang ber a ni a, Pu Zaia te bulah te Pu Lala hnenah te an han awm hma khan kan bulah te a pa hian. Kum sanghnih 15 khan a boral san a. Chuan ka nu khan, keimah nu khan kum 2011 khan min boral san a. A thih dawn khan cancer a ni a, Greenwood damdawiinah kan in kawm a, inrinniin nilengin i naute hi Jacob-a te nufa ho za hi in unau zinga upa ber ni lo mah la, upa ber chan hi chang i naute nufa ho za hi lo thlah thlam suh aw tih khan ka nu khan min chah a. Ka hre reng a, harsatna leh buaina tam tak karah pawh hian chhawm dawl hi ka tum ve thin a, chang leh hawma te kan dah lawk lawk a, chang leh inah te kan awmpui a, chang leh min han chhuahsan a, chang leh an rawn lut leh a, chuti reng reng chuan hun hi. Ka hmang ve thin a, a ruk hian ka tap ka tap ve thin a ni. Amaherawh chu Lalpan chung zawng zawng tawrh theihna te chu min pe a, ka lawm thin a ni. Chutih rual chuan ka pasal lakah pawh hian lawm thusawi ka duh a, ka pasal pawh hian min hmangaihpui a. In hi vawi eng emaw zat an luah a, an bungraw phur reng reng hian pick up kan nei ve thin a, pick up hian khawi khawiah emaw te an bungraw phur leh inthiar reng reng te hian a kual ve thin a ni, chang chuan an han phun ve deuh thin tak na marawhche. Kan pa bul lakah pawh hian vawiinniah hian lawmthu ka sawi duh a ni. Chung chu vawiinniah kan ina a ruang kan han lak chhan te pawh kha a ni a, kan hnenah te an cheng ve thin a, an rawn tlu lut ve thin a ni tih laia kha kan sawi duh a. Tichuan a ruang ahh. A pa te a pa chhung te pawn a patea pawhin a pa khan Puipuia hi a hmangaih em em a, a hming pawn a ko phal lo va bawih bawih a ti thin a. Naupang hmeltha tak thuawi tak fel tak hi a ni a, thu hi awi em em a. Bible chang thui deuh hian bai hat tir a, a van thui tak engtin nge maw bai hat theih le tih ang chi te kha mipa naupang a nih lai te pawh khan Lilve Lili veng biakinah te pawh khan lo sawi thin tawh a ni. Chutianga naupang fel tak a pa pawhin a a thlak hlelh leh a chhuan em em a ni a, naupang tet te atanga lehkha thiam thei tak a ni a. Chu chu a patea khan a pa thlan Champhaiah hai i langin khingah khian dah ila, lung te pawh an pa fain nakinah remchangah phun ila ah kan inthlahrung viau na enge inngaihdan a ti a, min han rawn a, ih a tha pawh kan ti amaherawh chu Champhaiah an chhuahsanna lo rei tawh bawk nen a nu te a u te helaiah kan bulah an khawsak lai lo ni bawk nen. Tin, Providence School naupang te leh a thawhpui te tam tak te, Zoram thara a rawngbawlpui thin tam tak te pawhin an thlah duh dawn a, khawbung thlenga an thlah tur khan harsatna chin tam tak a awm a, heng Aizawlah chuan khang amah thlahleltu leh ngaitute khan eng emaw zatin an rawn thlah thei bawk anga tih te rilru a lo awm a. Helaiah Salvation-a i lo tuam hlawm a, form leh engkim thlengin in in um zui a, in visit a, eitur te an tlak chham te in hlau va, chutiang chuan chhawmdawl in tum a, in chhawmdawl bawk a, amaherawh chu mihring hi chhawmdawl theih loh awm chang te pawh hi awm ve a ni a, ka naute nufa pawhin an hneh loh an buan a hi an hneh lo va, chutiang chuan chuti chung chung chuan vawiini thlengin kohhran member ah in la chhiar a in la peih lo va. Kohhranah leh khawtlangah tangkaina an nei lo. Chuti chung chunga helaiah ropui tak leh mawi hnai taka min han tuam hlawm a, min hun vui sak hi a ropui kan ti lawmthu kan sawi a, lawmthu sawi dan pawh kan thiam tawk lo. Tin, vawiinnia. Providence a a thawhpui te school naupang te an rawn tap a pangpar leh puan tih sen lo an rawn pe a Zoramthara rawngbâwl pui tam tak te khawbung khawtlang ah khawbung chhuak helai Aizawl a awm thenkhat te khawbung atanga thian te rawn kal thla rawn zui e ka pa te rual a rawn chhuk thla te khang te zawng zawng chungah te pawh khan lawmthu kan sawi a vawiinnia in hun leh tha seng a lo kal zawng zawng te hnenah pawh lawmthu kan sawi duh a tin chutih rual chuan kan duh ber chu he Lalthangpuia thihna hian Kan chhungkaw ho za nun hi min khul chhuak se. A bik takin a nu leh u hi an nun hi khul chhuah in lo awm mawlh rawh se. Vawinia hian tih hi khawngaih takin min lo tawngtai pui thin turin ka ngen cheu a. He taksa thi thei tawih thei hi chuan Pathian ram a luah dawn si lo va. Thlarau Pathian ang chhunga chawl tur Lalthangpuia kalna ngei khan kan za kan kal theihna turin he kan dam chhung ni chhiar dan i thiam theuh ang u. A bik takin an nufa hian an thiam leh zual nan tun atanga kawng dik an zawh ve theih nan min lo tawngtai pui thin ro tih kha ka sawi theih ni rawh se ka lawm e. Tunah chuan Chaltlang court nen lo sawm ang u. Tunah chuan Pathian thuchah ngaithla turin lo inbuatsaih ila tha ang e. Hei kan hriat angin kan Lalpa Isua Krista tana kan dopui kan sipai pui he tlangval pui puian Lalpa ang chhungah min han chawlhsan a ni a. Vawinia hian helai hmunah rawn kal kan tam hle mai a, hei Pathianin a rawn chawi mawi hle te pawn ka hria a. Hemi inchhunga ling lo hi pawn lamah pawh sawn kan awm theuh mai a ni. Tin, helai rawn kal te, helai hmun kan rawn thlen khan he tawngtaina kan hmang theuh niin ka hria a. He chhungkaw tan hian kan tawngtai sak a, Pathian mi heti zo zaiin a a puipuiana kalsan tak a nu leh unaupa te chhungte tan kan han tawngtai hi Lalpa kan Pathian hian malsawm ngei ngei ang, a chhang ngei ngei ang. He chhungkaw tan hian malsawmna ah he thihna hi a chantir ngei ngei ang tih kha kan ringin kan beisei tlat a ni. Kan Bible ah hian kan Pathian hian a nihna hi hming chi hrang hrang hian a rawn puang chhuak thin a, chu chu kan hmu teuh mai a. Exodus bung thum chang 13 14 thuah khanin kan hmu a. Mosia kha Aigupta ramah Israel fate an sal tanna atanga chhan chhuak turin hruai chhuak turin a tir dawn a. Chutah chuan Mosia khanin Pathian hnenah zawhna a zawt a ni. Inthlahtute Pathianin min rawn hruai chhuak min rawn tir a ni zuk ti ta ila tunge chu chu mi chu a hming lo ti sela engtin nge ka chhan ang a ti a. Chutah chuan Pathian ina Mosia hnena a hming a puan chhuah chu Awmak a ni tiin sawi ang che a ti a ni. Awmak a ni. Bible ah hianin kan Pathian hi kan sawi lan tak ang khan a nihna chi hrang hrang hi hming hrang hrang hmang hian a puang chhuak a. Isaka Pathian, Jakoba Pathian, Abrahama Pathian tih ten tin Isaia bungkua ah khan a hmingah chuan Maka remruattu a chatuan pa remna lal tih te hian a hming a puang chhuak a ni. Kha a hming a puan chhuah kha a nihna a ni nghal zel a ni. Remruattu a remna lal han tih te pawh kha a nihna a ni zel a. Awma han tih te pawh kha a nihna a ni zel a ni. Hei keini hi chu a kan hming hi kan nihna a ni nghal zel lo tlangpui thin a. Lal rinawma han tih te pawh a chang chuan kan rinawm fo lem lo va. Lal thianghlim hi han tih te pawh kan thianghlim loh chang a awm thin a, kan hming hi kan nihna a ni zui lem lo fo thin a. Amaherawh chu kan Pathian erawh hi chu a hming hi a nihna a ni nghal tawp mai a ni. Pathianin Mosia Aigupta rama a tirh dawn khan Awma tih khan a inpuang chhuak a. Kha Aigupta rama a tirh dawna Awma tia a inpuan chhuak kher nasa hi enge a ni ang aw tiin ka ngaihtuah thin. Chutah chuan ka rilruah a sahna hrang hrang a awm a ni. Mosia kha Aigupta ramah a zuk kal dawn a, chutah chuan hlimna, lawmna, Pathian thil tih mak tam tak a zuk hmu dawn a. Tin, chumi rual chuan harsatna, lungngaihna, manganna tam tak hi a zuk tawk dawn a ni. Chung hun zawng zawngah chuan kan Pathian hian a awmpui tlat dawn a ni tih tarlan nan a tirh dawn khan awm a ka ni tiin a hming a chhan a ni. Chu chu kan Pathian nihna hi a ni nghal tlat mai nih chu. Tin, thuthlung tharah hian kan hmu chhunzawm zel a. Chanchin Tha Mathai ziak bung 28 chang 20 ah khan kan Lal Isuan khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang a ti a. Tin, Chanchin Tha Johana ziak bung 14 chang 16 ah khan tin pa ka dil anga thlamuan tu dang a pe ang che u, chatuan a in hnenah awm turin. Kan Lal Isua Krista hian amah ringtute hi min kalsan hi a tum ngai reng reng lo va, awm a a nih angin kan eng din eng din hmunah pawh ding ila, eng pawh tawk ila min awmpui hi a intiam zel zawk a ni tih hi Bible ah hian kan hmu a ni. Tin, Hebrai bung 13 chang riatah te hian kan hmu bawk a, chu Isua Krista chu niminah nen, vawiinah nen, kumkhua in a pangngai rengin a awm fo a ni tiin. Hmana Israel fate thuthlung hluia awmpui tlattu khan thuthlung tharah pawh a awmpui zel a, chu awmpui zeltu awma kan Lal Isua Krista kha vawiinah pawh hian a pangngai reng tihna a nih chu. Hlimna kan tawk thin a, tin lawmna kan tawk thin a, malsawmna kan dawng thin a, chung hunah chuan min awmpui tlat a. Chutiang ang chiah chuan lungngaihna kan tawh chang te, mangan leh harsat kan tawh chang pawh hian kan hnena Pathian awm a a ni reng a ni. Chu chu amaherawh chu harsatna han tawh tak tak hian rinhlelhna rilru a rawn lut a. Kan Pathian hian min awmpui ve ta lo riau nia inngaih chang, kalsan nia inhriat chang te hi mihringah hian a awm ve tlat thin. Amaherawh chu chutiang ang chu kan tawk dawn tih kan Pathian hian min hmuh lawk sak vek a, a chhanna a hi Bible-ah hian min lo dah lawk sak a ni. Isaia bung 44 chang 14 leh 15 kan en chuan ti hian kan hmu a. Nimahsela, Zion chuan Jehovan min kalsan a, Lalpan min theihnghilh ta e a ti a. Nimahsela, hmeichhiain a fa a ril a rah chu khawngaih lohna awm turin a hnute hne lai hian theihnghilh thei em ni? Thei e, chung chuan an theihnghilh a ni thei e. Nimahse, kei chuan ka theihnghilh ve lo ang che. En teh, i hming hi ka kut phah ka ziak asin, a ti nih chu. Kan naupan lai te khan thlir let leh ila, a nih loh pawn kan hun tawn thenkhat te theihnghilh kan hlauh deuh chu kan kut pha kan ziak thin a nih kha maw? Kan Pathian hian min theihnghilh a tum lo reng reng, a kut pha ah kan hming a ziak. Engtiang takin nge a ziah tih erawh chu kan hre pha lo, amaherawh chu a kut pha ah kan hming a ziak a nih chu. Chuvang chuan nang leh kei hi harsatna kan tawk thin. Chu chu kan Pathian hian a hria a, khawvel tawp thleng pawn in hnenah ka awm dawn. Harsatna in tawh lai pawhin in hnenah ka awm tlat dawn min ti nih chu. Chuvang chuan Bible ah ti hian kan hmu a, Petera lehkha thawn pakhatna bunga chang sarih ah khan anin a ngaihsak em cheu vangin in mang anna zawng zawng ama chungah nghat vek rawh u. Amah tluka min ngaihtuah tu hian awm chuang lo. Hei vawinia lungngaihna kan tawk a, lusunna kan tawk a. Engtik lai pawha min lo tuam hlawm tura Kut zangphara min lo chang rengtu, min lo nghak rengtu kan Pathian hnenah hian heng hun kan han tawh lai tak hi i lut ang u hmiang. Mi thenkhat chuan in tluk luhna tur hmun dik lovah hian kan tlu lut thin a ti rawh u, harsatna kan tawh hian. Lungngaihna kan tawk a, lusuna te kan tawk a, eng emaw harsatna kan han tawh hian tluk luhna tur hmun dik lovah te hian kan tlu lut thin a ni. A then chuan kan rilru harsatna leh natna te hi theihnghilh tumin zu ah te ruihhlo ah te kha han tlu lut mauh mai a, mahse ngun takin ngaihtuah ta ila hmasang atangin min zu an lo in tawh. Zu hian ruihhlo hian tu chhungkaw buaina nge chin fel sak tawh? Tu mimal harsatna nge chin fel sak tawh? Pakhat mah awm lo. Tluk luhna tur hmun dik tak chu Lalpa a ni. Chuvangin vawiinah hian harsatna kan tawk thin a, lu kan sun a, kan mang ang kan tap. Tluk luhna tur hmun dik tak ah hian i tlut ang u. Awm a, kan Pathian hi kan hnen ah awm a, min kuangkuah turin khawngaihna ban pharin min thlir reng a ni tih i hria ila. Heng kan harsatna tawh mek hi Lalpan a chinfel dan a hria. Chumi kutah chuan ngaihngam takin tlu lut ila, Awma hian min thlahthlam dawn reng reng lo va, kan hnen a inpuang anga, min thlamuan anga, min hruai zel dawn tih a thuah hian min tiamin min hrilh tlat a ni tih hi vawiinah hian kan han tarlan theih ni sela. Lalpan a thu kan sawi te hi tharin kan za tan mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. Tunah chuan bialtu Local Officer Pu VLH phone vela chhungkaw tan tawngtai sakna nei turin lo sawm ang. Pathian hmai lo kun ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu vawiinah hei Lalthangpuia tlangval hmel tha tak mai kum 23 lek helaiah khawvela chen hun chhunga i rawngbawlna kawng hrang hranga A theih ang anga hun tha hmanga hun lo hmang mek chu nangman a hun i ruat sakah i hnenah i lo hruai tak avangin a thlah turin tun hunah hian helai kan lo kal khawm a ni a. Heng hun lo thleng te i remruatnaah hian nangmah innghat ringtu tan chuan vuina tur a awm lo tia Kan hriat thin angin nangmah innghat a, nangmah ringtu vuina tur, nangmah laka vuina tur awm lo, nangmah laka lawm thusawi theitu kan nih vek theihna turin tun hunah hian i hma kan rawn inhlan a. A bik takin Pi Laldingheti leh Jakob-a te tan te pawh kan tawngtai a. Isua Krista a thihna avanga keiniin mihringten nunna kan lo nei ang bawkin tuna an unaupa, an fapa Thangpuia thihna hmang hian an hnenah nunna in lo thawk se kan duh tak meuh meuh a ni. Thlarau Thianghlimin an nufa awmpui la. Tun atangin a hma ai lo awmpui tawh ai nasa thlarau thianghlim ei hruai kaihhruai turin an tan kan dil sak e. Tin, an laina dang zawng zawng te tun huna helai hmuna Puipuia ngaina thlahtute zawng zawng hnenah pawh hian thlarau thianghlimin i thlamuanna kan hnenah lo thleng zel se. Chu zawng zawng chu Fapa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Tunah chuan hla thlan awmsa ni ropui a lo thleng dawn ta. Kan nghah Lal Immanuel sual leh ramhuai tlawmna ni chu chhandam vate kan zalehna tur chu tiin Pathian fakin kan sawi ngawi ang a. Hemi kan sak zuah hian Cornel Lalramhluna malsawmna tawngtaina nei turin kan sawm dawn a nia, kan zah in i lo ding ang u. Pathian hmai lo kaih kun ang u. Lalpa kan Pa van ami tun hunah hian he tlangval duhawm tak mai leh hmel tha tak mai nangmah hnena chatuan a awm tura i lo hruai tak avang hian i khawngaihna tam tak a chhungten dawng se kan duh. A tisa put lai ni ah khan a nu leh a unaupa leh a chhungte a thenrual te Krista hnenah a hruai hman lo a nih pawhin khawngaih takin Puipuia i lo hruai tak avangin ama hmingin a chhungte zawng zawng Krista ke bulah a rawn hruai thleng ang che. Chumi atan chuan Keipui thiam putar hian i hma i khawngaihna ka rawn dil sak e. Tun atang chuan a nu leh a unaupa hian thil tih thi simna an nunah lo nei sela, i hnenah an theihna zawng zawng nen I rawngbâwl turin nun thar pe ang che. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista thatna, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna leh thlamuantu Thlarau Thianghlim awmpuina chu lusun fate leh ringtu zawng zawng hnenah chatuanin lo awm zel rawh se. Amen. Ile tunah chuan kan dopui tlangval Lalthangpuia lei taksa nena hun hnung ber kan hman hun a lo ni ta a. He hun tawi te kan hman chhung hian a tharin Lalpa lam i hawi nawn leh ang u. Pathian thu chhiarin i lo ngaihthlak chhunzawm ang u. Chung thuah chuan enge kan sawi ang le? Pathian kan lama tan chuan tuin nge min do thei ang? Ama fapa ngei pawh a zuah lova kan za ai petu chuan thil zawng zawng pawh a thlawnin min pe tel lovang em ni? Pathian mithlante chu tuin nge he kang? Thiam chantirtu kha Pathian a ni si a. Tuin nge thiam loh chantir ang? Thia kha Krista Isua chu a ni si a. A ni, tho leh ta zawka Pathian ding lama awma min sawisaktu bawka kha a ni. Krista hmangaihna ta chu tuin nge min then ang? Hrehawmna in emaw, lungngaihna in emaw, tihduhdahna in emaw, tram in emaw, saruakna in emaw, hlauhawmna in emaw, khandaih in emaw min then ang em ni? Then suh e, chung zawng zawngah chuan min hmangaihtu avang chuan ropui taka ngamtu kan ni. Thihna te, nunna te, vantirh koh te, lalna te, thil awmsa te, thil lo awm tur te, thil tih theihna te, sanna te, thukna te, thil siam dang reng reng te pawhin kan Lalpa Krista Isua awm Pathian hmangaihna ata chu min then thei lovang tih dik takin ka hre si a. Lalpana thu kan chhiar te hi a tharin kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Pathian chatuana kan Pa chuan kan unau Lalthangpuia hi ropuina kaisan tirin vanah atana in a buatsaihah chuan a lo hruai ta a. Tunah hian a lei taksa chu helai hmunah hian zalin a lo awm ta a. Kan Pathian thu ina sawi angin lei chu leiah a vaivut vaivutah changin kan Lalpa Isua Krista zarah chuan chatuan nunna neia tho leh turin kan lo thlah ta a ni. Pathianin lusun te malsawmin thlamuan rawh se. Thih thlenga rinawm turin Pathianin kan zaiin min tanpui rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Tun hunah hian kan unau Puipuia taksa nena hun kan hman hnung ber a lo ni ta reng mai. Lalpa he hun tawite kan hman lai hian kan hnenah i awm a ni tih kan hria a, kan van lawm em. Lalpa he hun kan hman mek lai chu hian nang chuan he thlan hi min lo hneh sak tawh a ni tih hi a tharin min hriat nawn tir leh la. Nangmah ringtute chuan he thlan piahah hian kan tan nun a la awm a ni. tih hi min hriat nawn tir leh ang che. Kan tan Kraws ah i thi a, thihna hnehin i tho leh a. Chu Kraws a i thihna leh tho lehna a zarah chuan keini misualte hi felah min puangin chatuana nunna min pe a. Chu chatuan nun neitu Krista Isua kha vanah awm daih lovin nangmah ringtute kan chhungah hian kan thinlungah i rawn nung ta a. Chu thihna hnehtu Krista keimahnia nung zarah chuan Keini pawhin he thlan leh he thihna hi kan la hneh ve dawn tih thu ah min hrilh avangin i hnenah lawmthu kan sawi e. Tun hunah hian Lalpa kan Pathian, kan dopui Puipuia chu i hnenah hlim takin thlamuang takin a awm tawh ang tih kan ring e. Tin chuti mek lai erawh chuan a kalsan tak te erawh hi chu i thlamuanna leh i awmpuina kan ngai em em a ni. A bik takin a nu te, unaupa te tan pawh kan tawngtai a. Hetiang an hmangaih em em mai, an thisen zawmpui a an fa an unau hetianga he khawvela inhmu tawh reng reng lo tura inthenna a rawn awm hian an thinlung nat tur zia te kan ngaihtuah thiam pha lo zawk a ni. Chuvang chuan Lalpa kan Pathian i thlamuanna rilru reng reng hriat sen loh khan khawngaih takin rawn thlamuan la lo awmpui ang che. Tin Puipuia atanga zirlai kan zir tur awm hrang hrang te pawh entawn thiam turin nangin min tanpui la, thih thlengah i tana rinawm turin nangin min tanpui ang che. Tun hunah hian thihna hneha tho leh kan Lalpa Isua Krista hnenah chuan chawimawina te, ropuina te awm sela. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, kan Pa vana mi hmangaihna te, a Thlarau Thianghlim awmpuina, chenpuina, kaihhruaina pawlna duhawm tak chu Puipuia'n a kalsan tak a nu te, unaupa te, chhung leh khat leh amah hmangaihtu leh vawiin helai hmun a rawn kalkhawm te chungah hian tun atanga chatuan thlengin a tharin lo thleng zel rawh se. Amen. Le tunah chuan kan zo tawh e. Chawlhna ram Zionah chuan tlansa te kan la chawl ang. Khawvelah hian cham hlen tur kan ni lo, kan khua zinna ram tur cho a ni si. Hun leh hun lo sawi thei reng awm lovin len rual tute nitin in an liam se. Chawlhna ram Zionah chuan tlansa te kan la chawl ang. Mi thianghlim kal hmasa te nen lungrual a leng zain. Thenna reng awm tawh lovin tlantu Lalpa chu Hallelujah remin lawmin kan zai tawh ang. Hmangaitute thenin ta hma ila van Jerusalem khawpui mawiah chuan hlim leh lawmin thenna awm tawh lovin lungdu kim ten chawn ban kan la vawr ang. Chawlhna ram Zion-ah chuan tlansa te kan la chawl ang. Mi thianghlim kal hmasa te nen lungrual a leng zain. Thenna reng awm tawh lovin tlantu Lalpa chu Hallelujah remin lawmin kan zai tawh ang. Famkim lohna inthenna ramah hian harsatna leh buai na a bang lovang. Angel te len na vanram mawiah chuan lei harsatna ten min chim phak tawh lo vang. Chawlhna ram Zion-ah chuan tlansa te kan la chawl ang. Mi thianghlim kal hmasa te nen lungrual a leng zain. Thenna reng awm tawh lovin tlantu Lalpa chu Hallelujah remin lawmin kan zai tawh ang. Mi thianghlim te lenna khawpuiah chuan lungngaihṭahna te a awm tawh lo vang. Beram no chuan an vel a en ang a, khual zinna ram hi an lungkham tawh lo vang. Chawlhna ram Zion-ah chuan tlansa te kan la chawl ang. Mi thianghlim kal hmasa te nen lungrual a leng zain. Thenna reng awm tawh lovin tlantu Lalpa chu Hallelujah remin lawmin kan zai tawh ang. Hallelujah remin lawmin kan zai tawh ang. Puipui mang tha aw. Tha e. Chawlhna ram Zion-ah chuan tlansa te kan la chawl a.